Ni sawm tawngtai urhsun a ni sawmna a tawpna kan lo thleng leh der mai a, hetianga dam taka min hruai thlengtu Pathian hming fain awm rawh se. Amen. Maicham lama kir leh hnathawk zo tura tihchakna dawng a ni a, a thupui ni sawm thupuiah chuan ka kal ang tih a ni. Chang innghahna Zawlnei Isaia bungruk chang riat, Tu nge ka tir anga, tu nge ka tan kal ang? Tichuan, Keiin, Kei heta hi ka awm, mi tir ta che, ka ti a. A thu kan chhiar te kan hriat reng theih nan Lalpa malmi sawmsa rawh se. Amen. Maicham lama kir leh turin ni sawm tawngtai Kan program kan hman mekah hian a thupui ber a ni a, chutah chuan maichama hi ti hian han sawi ve leh dawn lawk ila. Hmanlai chuan maichama ran thisen hlanin ran beram te, bawng te, kel te talin Pathian hnenah tawngtaina inhlanna an nei thin a, chu maichama ran thisen An luan tirnaah chuan Lalpan sualna te a ngaidam a, inremna te a thlensak thin a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a, chu chu kawl ni chhuak chhiar an tih fo thin a ni. Isua Krista a taka aiawh thisen a thih a luan hnuah chuan Isua Krista thih hnuah kha maichama kha ran thisen a hlan tawh loin tawngtaina hi a ni a, chu chu maicham lama kir leh turin a pawimawh em em mai ni. Chu chu tun ni sawm tawngtainaah hian kan thupui ber chu a ni a, ka kal ang tih a ni a, lei tun tum tawngtai ni sawm tawngtaiah hian thupui tha tak tak maiin a rawn kal a, chung zingah chuan hei ka kal ang tih A tawpna a ni a, hei hi tha ka ti em em a, keimah pawina ka lo ziah, ka lo sermon a ka lo neih ve tawh a ni a, mahse tawi tein helai mi angin kan sawi dawn a ni. Ka kal ang, maicham a kir leh turin ka kal ang, a pawimawh em em mai a, chutah chuan Marka bung 11 chang 25 hi kan chhiar leh lawk ang e. Tin, tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupawi eng amaw in neih chuan ngaidam rawh u, in pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaidam theihna tur che uin a ti a, a chhang a. Helaiah hian a pawimawh em em mai a. Maicham lama kir leh turin tawngtaina mi kan ngaihdam thei lohna te, tunah hian kan Kohhran member te kan ngaidam thei lo a ni maithei. Aw, kan Kohhran upa, kan rawngbâwl pui nen, ka evangelist pui te, ka pastor pui te, ka member pui te, ka Kohhran upa pui te nena kan inngaihdam thei lohna, ka lo ngaihdam thei lohna kha maicham lama kir leh turin min duh tlat mai a ni. Ngaidama tawngtai dun thei turin min sawm a ni tih hi A tawpnaah hian a pawimawh em em a, chumi tur chuan ka kal ang, ngaidam thei tur chuan ka kal ang kan tih hi a van pawimawh em tih kha kan sawi duh a. Kan lal tawngtainaah khan kan chunga thil tihsualtute kan ngaidam angin nang pawn kan thil tihsual min ngaidam ang che kan ti a, mahse kan upatpuite kan member te kan ngaidam thei lo va. An dik lohna kan inhai chhuak a ni e pa ti khan a kohhranah inngir ngona a thleng zel mai hi a lungchhiat thlakin a pawi em em mai a ni. Chumi kan inngaihdam theih lohna chu a bo theihna turin tun tawngtai a tawp berah ka kal ang tih a kha. Aw, ngaidam thei turin ka kal ang. Maichama tawngtai turin ka tawngtai laia Lalpa nena ka tawngtaiin, zing ka tawngtai te, ka fianrial tawngtai tein, ka tawngtai hmain ka unau te ka ngaidam ang. Chumi ngaidam thei turin ka kal ang tih a kha maichama kir leh tur khan min sawm a ni. Pawimawh hle mai ni. Chibei buktute an kal. Chibei buktute an kal tih ah hian Zawlnei Isaia leh Johana a rawn tarlang a. Zawlnei Isaia chu Lalpa ropuina chuan a rawn inlar a rawn thuam a. Pathian chu a lal thutthleng sang takah chuan a rawn thu a, a kawr fual te chu Fual thui tak mai ropui tak mai a ni a, Sarap thla paruk nei ten Pathian an chawimawi a ni. Chu chu Zawlnei Isaia chuan an hmuh khan Hmui bawlhhlawh pu mi ka ni, hmui bawlhhlawh pu mi ka nih avangin ka boral dawn a ni tiin a au chhuak a ni. Chutah chuan Pathianin chibei buktute an kal a tih kha, ka kal ang tih a kha Zawlnei Isaia hnenah khan a zir a zirtir duh, Israel fate a fate hnena zirtirna a pek duh kha a hrilh a ni. Chu Lalpan a hrilha chu puang chhuak tur leh hril turin a pen chhuak a ni. Chuan Patmos thliar karah Johana kha inlarna Lalpan a pe a ni. Isua Krista chuan inlarna a pe a, chu chu puang chhuaka hril turin a inbuatsaih a, a ziak chhuak a ni. Chu chu chibai buktute an kal tih ah hian nang leh kei pawh ka kal ang tih kan thupuina lo sawi angin Lalpan thu min pek, min hriattir, min zirtir hi kal chhuaka mite hnena hrilh turin min duh a ni. Tin, min zirtir pawimawh em em chu enge ni? Tun tumah maichama kir leh turin, kal turin, tawngtai nun nei turin kan tawngtai khan, aw, tawngtai kan teima em em mai a, nu pakhatin a sawi a, ah, Mawia min ti e ka ti a, mak ka ti em em chu a ti. Enge ni sawi rawh ka ti a. Zing tawngtai, biakina zing tawngtai kal tei mama te hi mi rel hrat hrat an nia, mi ngaidam thei lo te an nia committee na te hian a ti. A dik khawp mai. Aw tunah chuan chung kan nun zia atang chuan kan kal a, maicham lama tawngtaina nun tak taka kan kir leh a pawimawh. Fianrial ei tawngtai dawn te, biakina zing tawngtai kal dawn te khan i unau haw tun reng khan i tawngtai tur a ni lo tih min zirtir a nih chu. Ngaihdamna nen maichama Lalpa hnenah maichama kan kir leh tur a ni. Isuan a lo sawi ang khan i tawngtai dawnin i unau chungah thil tihsualna te i lo nei a, ngaihdam theih lohna te i neih chuan i ngaidam rawh u a tih a kha a pawimawh em em mai a ni. Chu chu maicham lama kir leh turin min duh a ni. Awle. Mal leh malin, aw le mal leh mal, Pathian Isaia'n Pathian khawngaihna a chan letna chu kei ka kal ang tihah khan a ni. Zawlnei Isaia'n Pathian thu a chhan letna chu kei ka kal ang tihna khan a ni tlat mai a. Chuvang chuan mi mal leh mi mal Lalpa nena kan indawrnaah hian nang leh kei paw'n ka kal ang kan tih hi a pawimawh em em mai ni tiin min lo ziah sak a, helaiah min lo tarlan sak a ni. Chuvang chuan he ni sawm tawngtai urhsun kan neihnaah hian ni danga kan tih ngai loh kan tawngtai hmain kan u leh naute kan kan chunga thil lo tisual te leh kan lo mil loh zawng te pawh haw lova mil turin min duh a, chumi tur chuan Ka kal ang kan tih hi a pawimawh em em mai ni tih hi kan sawi duh a. Chuvang chuan nasa leh zual zawkin tan la ila, Pathian chuan tu nge ka tir ang a ti tlat mai ni. Tu nge ka tir ang, tu nge ka tan kal ang, heta hi ka awm e, min tir ta che zawl nei Isaia'n a tih ang khan. Isua Krista chu remna lal a ni a, inrem turin min duh a, maichama kan tawngtai lai, kan fianrial kan tawngtai laiin, aw, kan unaute kan ngaihtuah ang a, ngaihdam ngaite kan ngaidam ang a, thupa chawi ngaia te thupa kan chawi ang a, inrem takin kan awm tur a ni. Chu tur chuan maichama kir leh turin ka kal ang tih kha kan thupui a ni a. He kan tawngtai urhsun kan hman meknaah hian thil pawimawh em em tam tak kan zirnaah hian a tawpnaah hian ka kal ang. Sawi zau tur tam tak awm a, chi hrang hrang a sawi theih chung zawng zawngah chuan maicham tawngtaina nunah aw maicham lama kir leh a maicham lama kala tawngtaina nun tak tak Mite iksingna te, elrelna te nei lova, huatna te nei lova, tawngtai, chhungkaw tawngtai, meimal, mal leh malin a tih ang khan mimal tak pawha chu tawngtaina, mite haw lova ngaihdamna nena tawngtaina nun kan hman chu a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan kan thupuina sawi ang khan maicham lama kir leh a hnathawk zo tura tihchakna dawng ka kal ang tih a kha a ni. Chuvang chuan tu tumah hian he nuna hi kan nei a, Isuan Pathianin zawlnei Elisa a ko va, Johana a ko a, chu a koh chhan an kal a, an hril ang khan nang leh kei pawh maicham a kir leh a. Mi ngaihdamna nun te, hmangaihna nun te, tawngtaina Pathianina min tih ang taka kan hman theihna turin a thu kan sawi te Lalpan man mi sawmsak rawh se. Amen.